Trinity, Trinitarian, Trinity pawm kohhran kan ni a keini press ah phei chuan. Ka pu phei chuan thu min cha sin a thih dawnin mahni Kolasib a KGP conference a Pu Chhuau Thuaman na deuh a thu sawi kha in hria anga kha mi bula sawi ve tho Rev. Lalawmzuala, Lalawmthanga, Lawmzuala kha kha ka cousin a ni a, unau kan nia. Ani pawn na takin thu rawn sawi tho kha. Khami nen khan ka pu thih dawn hian kan riahpui a ni. Lawmte riahpui leh Tluangte riahpui ka duh a ti a ka pu in. Ka pu hi Kohhran upa min ber thin a ni a. Cabin ah ka riahpui a, a tuk zanah Lawmte'n a riahpui ve thung a. Enge an an pa fa khan a inchah ve ka hre lo a, ka pu min chah chu Tluangte thu hi i la sawi zel dawn a, i hmaah hian vah chap ka hmu hnem lutuk a. Chutiang min hrilh lai chu 96 kum vel a ni. I hmaah hian vah chap tam tak ka hmu a, thu hi i la sawi zel dawn a. Mahse, Trinity ring kohhran kan nih avangin sermon thupui hi pathumin rawn buatsaih thin ang che. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim nen chhenin a point pakhat nan, a point pahnih nan, a point pathum nan sermon thupui hi pathumin rawn buatsaih thin ang che tiin ka puin thu min chah a. Lawma kha enge lo chah ve chu ka hre chiah lo va, kan la sawi insawi dun lo va. Chuvangin Trinity ring kohhran kan ni a, kan rin kan thurinah pawh hian kan chiang tlat lo a, kan chhandamnaah pawh kan chiang lo a, nun kawngah pawh kan chiang lo a. Lalpa fak chu tha kan ti a, kan fak tura kan chiang tlat lo a. Chuvang alawm, kut pawh beng tha thei mang lo a, ban pawh phar tha thei mang lo a, milim ang mai a tin tih run mai le. I biak Pathian leh i fak tura i chiang lo a ni. Football a kan ṭan zawng Liverpool in an pet goal mai mai pan a goal kan ti a ni lo ami? Lalpan a khawngaihna in van kawng min hawn sak a, chuta hla a sak te chuan Lalpa fak a ban pharh nan ban a tawi lutuk zawk a. E, Lalpa fak a lam chu lovin lam loh hi a zahthlak zawk asin. Lam thei hmel pawh kan hmu lo, milim ang maiin thu run vek run. Nutling pui pui chhu thau hmerh hmurh chhu chhu lak tawh Pathian fak thei reng reng lo mai. Kohhran mi nih chu kan duh kan fak tur a chian a tha. Kan rin Pathian tho ah pawh kan nghet lo. Mahni lawkah pawh debate kan hmu a, Oneness leh Trinity chungchangah. Kohhran anga inbeihna chu a ni lo. Mahse Trinity pawm chuan kan lo tan lo thei si lova. Sawi leh sel tam tak a awm kha lam chu ka dah tha ang. Kan rin Pathian a he, Pathian kan biak thin a he, tuna Bible chang ka chhiar ah khan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan zirtirah te siam ula a ti a. Keini Trinity pawm ho chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim a laiah leh kan dah zel. Trinity pawm lo oneness ho chuan leh tel loin Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim an ti liam puat zel. Kan sawi dan leh kan rin dan a inang lo. Bible ah chuan Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim ti lovin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim a ti kher a ni. Chumi an pawi chiah chuan thlarau leh rilru leh taksa nei a siam kan ni a, thlarau rilru taksa nei a siam i ni a. Chu chu Pathiana minung pathum an pui. Genesis bung khat chang 26 ni saria kan an puiin keimahni ang takin mihring siam ila. Kan an pui a tih kha Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim. Keimahni a tih pawh kha Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim. Chu keimahni ti ho ah chuan mihring siam ila tiin a an puiin Thlarau rilru taksa ne siam kan ni. Chu tak maia chu Trinity pawm lo Oneness ho reng reng chuan keimahni ang takin a tih kha van tirh koh ho alawm keimahni a tih kha an ti. Mahse, hei hi a ni lo. Uluk deuhin ngaihtuah rawh, vantirhkohte siam kan ni lo. Pathian anpui a siam kan ni. Lalpan mihring min siam dawnin vantirhkoh a rawn lo, a pun bawk lo, vantirhkoh anpui a siam kan ni bawk lo. Sap tawng Bible-ah khan Mizo tawngah hian kan anpuiin keimahni ang takin anpui ang tak, anpui ang tak hian an let thla vek a. Mahse, Genesis bung khat chang 26 hnih sarih kha uluk deuhin lo chhiar la. Sap tawng Bible-ah chuan kan anpuiin a tihah khan image a hmang a. Keimahni ang takin a tih khan likeness a hmang a. Let us make man in our image after our likeness a ti a. Likeness chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim an puiin Thlarau leh rilru leh taksa likeness a siam kan ni a. Chhungrila ama Thlarau leh kan Thlarau inzawmna zawka hi image. Chhungrila Thlarau a anna kan nei. Chuvangin Pathian an pui a siam kan ni han tih hian i hmel leh Pathian hmel, i hnar leh Pathian hnar, i kai leh Pathian kai, i pianphung leh Pathian pianphung tihna lam a ni lova. Kan chairman ang te ni ta se Pathian hmel hi chhe hle dawn tih na ni. Ka hmel ang te chu ni se zia tak te pawh la awm awm aw. Kan chairman te ang kan khuangpu te ang hmel te pu sel Pathian hi ka be lo hrim hrim. Pathian anpui a nih si chuan a anpui mihring ah te pawh tumah ka inang leh chuang der bawk si lo a. Chuvangin anpui tih awmzia kha Pathian pakhata minung pathum an pui a, thlarau rilru taksa nei a siam kan ni a, trichotomy a siam kan ni tih hi hriat tur Pa, Fapa, Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim a ni mai lo, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim trichotomy a siam kan ni. Vantirhkoh te an pui a siam kan ni lo. Mihring siam dawnah Pathianin vantirhkohte rawn reng reng lo. Keimahni ang takin a tih a kha, Trinity pawm lo Oneness ho chuan keimahni a tih kha vantirhkoh ho tiin an puh hmin hmak a, vantirhkoh ho anga siam kan ni lo tih hi ka sawi duh a ni. Trinity ring kohhran pawh hian kan rin Trinity hi kan man chiang lo a, tlem te kan chanfung tur hi sawi deuh ka duh tlat a, kan Pathian thurin leh Kan inngahna berah kan chiang si lo a, kan debater te lah in chiang chuang bawk hek si lo. Chuvangin tlema han thlavang han hauh ve deuh te ka chak a. Hei, kuhva te in ei a maw? In kuhva ei te kha Trinity a nih kha. Panhnah leh kuhva leh chinai in chawhpawlh a, kuhva ka ei engtia a in chawhpawlh tha mai mai asin aw. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim ti hian an thawk ho thin a ni. Inkhawm banah pawh dawr an va kal hunah khawi maw kuhva ka lo lei va ti tawh suh. Trinity in nei em? va ti la. Engmaw an lo ti anga i sawi fiah anga tikhan Pathian thuhriltu i ni nghal. Aw Trinity mawle, Panhnah leh Kuhva leh Panhnah leh Chinei leh Kuhva kha tuman khawi mai Chinei chu ka lo ei ting ngai mi, khawi mai Panhnah chu lo ei teng tu nge ti ngai. Panhnah ngei rawh tuman ti ngai lo. Kuhva ngei rawh khan Panhnah leh Chinei kha tel nghal vek ang hian Pathian kan sawi hian Fapa leh Thlarau Thianghlim a tel nghal. Inthen hrang lo, inpawlh sawp lo, ropuina leh thil tih theihna intluk an awm a ni tih kan pawm tiin thurin pathumna kan nei a. Pathianah minung pathum, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim, ropuina leh thil tih theihna intluk an awm a ni tih kan pawm. Chu chu Pathiana minung pathum ka sawi hian tuman pathumin kan address ngai lo. Pathumin kan be ngai lo. Pakhatin aw Lalpa kan Pathian, one person in kan address ziah. Tuman aw Lalpa kan Pathian te u an ti ngai lo. Vawikhat tal i ti palh tawh em? Ti palh tawh i hre tal em? Aw Lalpa kan Pathian te u ti hi ka hre ngai lo reng reng. Ti chi pawh ni lo. Pathian pakhata minung pathum chu kan pawm rualin Pathian pathum kan sawi lo, Pathian chu pakhat a ni. Chutah chuan minung pathum Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim an awm a ni. Santea, Aizawl, Ma Hriata, Aizawl, Mapuia, Aizawl. Aizawl pathum a awm lo, Aizawl pa pathum. Pathian pathum a awm lo, Pathiana minung pathum zawk kan sawi. Chu chu kan hriatfiah ka duh avangin. Kan kual hret hret duh a. Chaw chu mihring siam dawnah pawh Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chuan kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila tiin Pathian pakhata minung pathum awm a kha an changkhawm a ni, an unity a ni, an thawk ho a ni, an hnatlang a ni. Mi tam takin Pa hun a awm an tia thuthlung hlui, Fapa hun a awm an tia Isua hun lai, tun hi Thlarau Thianghlim hun a nia, Pa hun, Fapa hun, Thlarau Thianghlim hun an then phei zung zung mai a, khatianga thenna kha chu ka hre miah lo a kei chuan in hmuh leh min hrilh ve ula. Ka sawi duh zawka erawh chu Pa hunah khan Pa chauh a che lo, thuthlung hlui Pa hunah khan Fapa pawh a rawn che, Thlarau Thianghlim pawh a rawn che, an thawk ho vek. Fapa hunah fapa chauh a che lo, Pa a rawn inrawlh a, Thlarau Thianghlim a rawn inrawlh a, an thawk ho vek. Thlarau Thianghlim hunah pawh a mal chauhin a thawk lo, Pa leh Fapa a ta lo chhuak. Khatiang khan hun bi inthen zawngin an khawsa lo. Chhinchhiah ro, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hi Pa hun, Fapa hun, Thlarau Thianghlim hun tiin hun bi inthen zawngin an khawsa lo. Pa hunah khan Pa chauh a che lo, Fapa a rawn che, Thlarau Thianghlim a rawn che. Engtin maw? Pa hunah khan Thuthlung Hlui Genesis bung khat chang khatah khan Lal Isua inlar daih tawh. Leilung pian laia talh tawh beram no a khawvel a thisenin khawvel chhandam rawh se. Leilung pian lai pa hunah khan Lal Isua thisen min tlanna tur hi Pa Pathian thinlungah thuin a luang daih tawh a. Tui thawk tak chung them upa kha tui chung kha Pathian thlarauin a rawn awp daih tawh a. Thawthlawng lui Genesis bung khatah khan tui thuk tak chung chu thim upa tui chung te chu Pathian thlarauin a awp reng a. Tui chung awp turin thlarau thianghlim a rawn hnatlang daih. An thawk ho vek. Fapa hunah pawh fapa chauh a che lo. Pa a rawn che a, thlarau thianghlimin a rawn hruai a, an thawk ho vek. Fapa hu, thlarau thianghlim hunah pawh thlarau thianghlim mal chauhin a thawk lo. Pa leh fapa a ta lo chhuak. A nih loh chuan thlarau na zawng an ni zel ang. Chuvangin Pathian leh Fapa a pawimawh em em a ni. Hmanah camping kan nei a, Trinity pawm lo, Oneness, Kohhran zinga mi camp an rawn lut a, min hnial tur ringawtin Pathiana minung pathum ka sawi ringawt min hnial tur khan. Isua hi Pathian a ni tih ringawt buaipui mai. Lal Isua ngeiin, Ka Pa, he no in mi pel lul rawh se, mahse i thu ni se a tih kha. Ka Pa han titu Isua a awm a, Ka Pa tia han address Pathian a awm kha ka tih pawn, Aw aw, kha kha lo min hriat lo, ka Pa han tih tak kha amah Isua Pathian a khan ti zing. Hei hi chu sakhaw kulh mai mai a ni. Chutia ni te chuan ka pa han ti reng, Keimah! He no hian mi pe lul rawh se, mahse ka thu ni se tiang chu ka ti. Thu leh ruai ruai. Amah Pathian ngei pawn hei ka fapa duh tak, ka lawm em em a chu a ni, amah thu ngai ro a tih kha. Hei ka fapa duh tak rawn titu Pathian a awm a, hei ka fapa duh tak tih a rawn address Isua a awm alawm ka ti, aw aw, kha tak kha alawm in man loh thin, hei hi ka fapa duh tak a tih kha amah Isua amah Pathian an ti zel. Chutia ni chuan hei ka fapa tel hei keimah ka lawm em em a chu ka ni, ka ma thu ngai rawh u i ti a ngai ang ka ti a. Zuai leh ruai ruai a thu a, tho lehna chungchang khan an sawi chho a, thlam te neihin thihna neihin ramhuai te neihin sual te neihin tho leh a. Lal Isua tho leh chu pa ding lamah han thu a, ka sawi deuh, aw aw, kha kha lo min hriat lo, pa ding lama thu in tih taka kha amah Isua Pathiana kha an ti tlat. Chu amah chu ama ding lamah thu a maw ka ti, aw, kha kha lo min man lo, amah kha ama ding lamah thu a maw ka ti, aw, i ding lamah khan han thu teh i tawlh nileng thak ang ka inti. Tunge mahni mahni ding lama thu chut chut ngai? Pathian pakhata minung pathum awmah hian mihring siam dawnah kawng ro nei takin kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila. Chhinchhiahna nei chuan chhinchhiah ro aw, Genesis bung khat chang 26 hnih sarih kha aw. Chungleng sava chungah te ramsa chungah te thu i neih tir ang aw, an ti a ti lovin a ti a. One person in a tawng tlat an ti a ti awm tak. A grammar zawng chuan dik miah lo. Kan a tih chuan an ti awm tak a nia. Kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila, chungleng sava chungah te ramsa chungah te thu i neih tir ang u an ti a ti awm tak a nia. A ti a. One person a lut tlat. Chik neuh neuh tan lo chuan hetia sawi a ngaihthlak mai chuan a fiah lo mahna. Kan vengah pawh mi ang lo pakhat a awm a, thutthleng seiah keimah in ka thu tlar pat e ti. Tunge mahni chauh a thu tlar pat ngai? A grammar chu hmang dik lo mahse mah chuan a thu tih chu kan hre ve mai. Hei upa Mapuia kan secretary pawh thutthleng seiah amahin a thu tlar pat alawm. A grammar chu dik lo, amah chauhin a thu tih chu kan hria. Babel in sang chhiat dawnah pawh khan Pathianin tui let tawh loh nan chhimbal rawng chi sarih a siam sak a, kha mi ring khan awl mai sela ringtu ni mai tur kha kan tih ve ngai kan pawimawh ve an tia. Sinner phai ruamah leirawh chan an rawh chang takin kan hming i ti thang u tui let pawh tuiin a leh a chim phak loh tiin van tawngin Genesis bung 11 ah chhiar rawh, lung aiah lei rawh chan an hmang a ti a chhinchhiah ro aw. Lung chu Krista sawina a ni a, lei rawh chan chu mahni thil tih chawp hi a ni. Chhungkaw inkaihhruai nan pawh, kohhran inkaihhruai nan pawh, team ho ministry inkaihhruai nan pawh, mahni mimal nun inkaihhruai nan pawh lung nge i hman lei rawh chan Lung nge kaihruaitu che lung chu Krista, lei rawh chan chu mahni thil tih chawp hi uluk takin lo thial nawn ang che. Tichuan Babel in sang an sa a, Pathian in a duh lo a, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim khan hawh u! Hawh! A nih chuan pahnih chauh chairman nen chauh hian baka kal dawn hawh! Hawh! Pu Mapuia tel dawn chuan hawh u. Genesis bung 11 a Babel in sang hriat dawnah khan hawh u a tih khan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim i zu kal ila i zu chhiat ang aw an ti a ti lovin a ti a. Chu tak chu nia chhinchhiah rawh u ka tihna chhan kha naktuk zanah chuan ziakna tur rawn keng vek ang che u. Chhinchhiah ula hawnah study leh vek ang che u. Beroia khua mite chuan Petera te thusawi chu dik nge dik lo Pathian lehkha thu nen nilengin an lo en mil thin a tiang khan kan thusawi hi a dik nge dik lo Pathian lehkha thu nen nilengin en mil la, en mil tur kha ziak ta che, chhinchhiah ta che, nau la lungmuan a tih dan ta Bible te chhiar ta chu tiang deuh khan ka nau ania kha pa kha. Nutling patling kohhrana inhmang em em Bible chang sawm han sawi teh tir a, sawm sawi tur pawh a hre mang lo. Zak ro! Bible kawl thar hlura phone hmeh chhiat rum te kha zak ro. I Bible kha tawng thei se ka pi hi ka pu hi min keu khat em ai ti mai tur chin. Nutling patling Bible chang sawm sawi tur pawh hre mang lo, inkhawm peih fe fe tlai ten la hlau ve em a. Bible chang sawm pawh i hriat lo daih engtin nge diabol a i do ang? Pathian ral thuam la ula felna awm phawr in a kawng hran thu takin intuam ro. A thu hi la ta che. Dar vel kha ka buaipui ve lo ne aw. Han en ziah tawh chu calendar kha en ro. Kan Mizo zia hi a dik lo, inkhawm ban thuai thuai kan chak lutuk mai te hi. Hi Aizawl ah pawh a ni tho, tah pawh i niang, in changkang em mai.